thok le khata I thil mak tak mai hi ka hre ta thu ta chunglam ka han en chuan hi ne vantir ko pahnih ka hmu ta Danielan vantir ko pahnih a hmu ve le chuan anu pui han hril mai tuma nima sela vantir ko te chuan engma soilo turin an hriat tira ti chuan Daniel o chu lak sakin om tang hala anu pui chuan a thi mai hlawin a trapa vantir ko te chuan Daniel chu ambulance atang chuan a dara chelin vanlaman hruai chowa thok le khata Daniel chu vantir ko pakhan nen mun mak taka nom ta Daniel thil tam tak mutir tu chaka nei ne Danielan ahan en chuan mitam tak pung khom chu hmuta an landana chuan vantir ko nang em maya an rong chu var thiang hlim tak mai nia an ti sa le an taksa te chu a eng phet mai ni an var em awang le an taksa te chu a eng em awang chuan Daniel chuan vantir ko pung khom emotia Daniel heng ti vantir ko ten ni love mi thiang hlim ten ni zoke vantir ko te le mi thiang hlim te chu anin ang hle a an chi patangan keler thleng mai chuan an var veka mi thiang hlim te le vantir ko te danglam na om chun chu thla an nei ve lo chu ni mi thiang hlim te chu pathian fakin an zai rola an kut te chun phar boka Daniel chuan rimoi chi hrang in tumri a hria ma se chung rimoi te chu hriat ngai ang reng an nilova mi thiang hlim te zinga telve a chak em awang chuan an lama vapan hnaya ni ma se le vantir ko te chuan an lo danga Daniel kalsu thil tam tak mutir tu chaka nei ne he lekha hi lala I thil mu piang chin chiang che mi thiang hlim kal khom te chuan thil pakhat eng takan en vek maya chu thil eng tak chu ni ang mai eng chuan chulai mun chu chun eng vek mai ni eng chun nal tuk tak mai chuanin miron chun ta vak mai an zawai mai chuan an thlir veka chu enga chuan thil engemaw mu an nei de chu thil eng chu ka thlir ve theilawa ke chuanin ka thlir ve thengang lawani a en em awang chuan kamita chun khal tlata kamit tan la omani kamit hupin ka kut kar tang chun ka thlir ngam chawani tuna chuan I suan ami te tana chen na tur in abuat sai sak te chu ka hmu tirang che chu vele chuan Daniel chu mun danga aum ta ngala chu mun chu aro pui em maya kovela thil om eng ma hian ate khin phak lawani in lian tak eng le ro pui tak te chu amit mu phak zong chine chuan mu tur a oma chung in te chuanin an ruang ama kovel in ten angve ma se kovel in ten en chuan an danglam hle a chung in te chuan nun na neya an cheve thei bokani Daniel Isu chuna na zo fel to ami te tana buat sai sak in te chu pe ni toy ni ma sela mi thiang lim te chuan lain pe si lova Daniel chuan pathian fak zairi moi tak a hria chu zairi moi tak chuan a hual vel vek mai Daniel chu han hoi kwal vel thin ma se
มีตูมาเร่งอามุสีลวันเอ Daniel, chung fang na zairi ishiat te chu. Pang parte chang ron chuak hine. Daniel chuan pang parte chu ahan ena chung pang parte chu an zai mil chun lo sudwal dual maya an kutte bengin pathian fakin an aurula ang hle ni Mi thiang lim te lo thlen hunan nga ka ni. Tuna chuan shem hun kan fam to. Shem hun kong khar te so I muem. van tir ko chuanin aban han phara avai thak pa chuan shemmun kong khar te chu thom ring tak nen an in hong ta a Daniel chuan midam tak traple rumri chu shia ma se tu ma mu theilawa van tir ko taksa tanga eng ron chuak chuan chu mun thim tak chu a chhun eng ta a ti chuan Daniel chuan a mu thei ta ne chu ta chuan midam takan oba chung mi te chu van tharau te ang lo takin an lei taksa chu lapua namtin ramtin ami te an nia chung mi te chuan shrem na shan bik an nei thewa an shrem na tur chu kum khua atan ania tu ma anin bapop thei heklo chu mun chu taple room ri na khata ne chu mun om te chuanin Daniel chuan ron mu thei ta chap chungin alaman ron pan hloma van tir ko ero chu an mu ve thei lovani khong ai takin min pui shamte min pui ro pastor kania kadam lain biek ne chak pui sa garua min chan pui sham ro garu le ne fekang khong ai takin pastorin chu thua sei ve le chuan ator na chu ain bel cha ta ngala chu munami te chuanin ti sa an neya ma se ti sen an nei lo me kang hlua hluangin an oma ma se me al mu tu reng reng om lo chung jing mi then khat chuan an mani taksa ngei an ea an luak chuak le a an taksa chu ron tho le a chu tiang chuan kum khua in an om don ani Heng mi te hian an mani taksa ngei an ea. Khovela lom lain doi thiam an nia. Mishing taksa nei chin ani. Tuna chuan an mani taksa ngei nei ta ni he. An tura ngei an sing ani. khamun kha pathianin adu taka siam mishing te om na tur ani lova pathianin mishing te tana a siam ani heklo setana le a hote tana siam ani a ma se mishing lulul tak tak pathian tu zom du lova setana rong bolte chu muna chuan an kalang
มุนละอมเลยรับทากตักเสตันอะไรมีเต็นเข็มนาตัวเสียมันเนี่ยจู่วังชวนินอารับทากตักเสตันเนี่ยจู่มิโซะฟันดิร์กเอาทุสวยชวนเดี๋ยวนี้ละจู่สอยหิงโดระจู่ถูจู่เดี๋ยวนี้ละชวนอามังรามาโปละมังชินไงละวันนี้เดี๋ยวนี้ตูน่าเห็นอินุนฮิตบตาเสละเฮลัยมุน่าเห็นยอมเวียงฮ่านี่ละเว้ยปะเทียนฟ้ากันเนี่ยกับเพียงทาร์โตลมฮ่าฮ่าฮ่ากับเพียงทาร์โตก็อมนารำปุ่มปุยอะปะเทียนถูกกับพวงเชนอะไรเทละวังจู่วังชวนเนี่ยเฮลัยฮิกับมุนตัวนี้เทละชิมเดี๋ยวเราไม่ดูโตกรอเดี๋ยวนี้นำโดยอินิปันไลกันปะเทียนเนี่ยนะไงดำไม่ดีละมาเสอินุปุยไงดำตัวสีโลจู่ฟังอินอิสวลเตจุไงดำมันนี่บีกลัวอิตูรังเงอิเซงไงเนี่ยอิตูโลจู่อิเซงมุดไทยสีโลวะข้าทูใส่จวดวัลกันเฮ้กัดทาราเฮียเนี่ยวันที่เราทุสอยค่ะอดีกันนี่ที่อาเซียมน่าละก็นึกไปก็ไงดำโลวังอินไงดำก็ยีเราทูมินสิละก็เราวังอ่ะก็จ้าวักขันก็ทาราก็ตีบอรัลดานฮีฮันเอ็นเตก็ทาราก็ตีบอรัลดานฮีฮันเอ็นเตตีก็เราสวยไม่เนี่ยขามุนค่ะอารับทักมาวังขันก็ซีไอตาฟิกไม่เนี่ยปะเทียนขันดูจุนี่เสขลายมุนาขันมินดาเทริงอะไรอาชันจูเฮทูกันสวยเมกลายโปเฮนมีสังตำตักเชมมุนาอันกัลเมกริงอะไรมีแต่จูอาตานันจงใจอะอดัมเลเทนันอันดีละเนี่ยที่ชวนวันที่เขาชวนินเขาเวลาเฮียนมินทนเล่โดนนี่ตีมินชิละอาชันจูเฮทิลเฮชวนที่ตานะชิลลงนตัวนึงเบรนี่ก็หาชวนินมีตั้มตะเกมินเอาเจละเดี๋ยวนี้ละนุปุยชวนที่เฮียนสอยจุดเดียกันจงใจเมกไลชวนอาลุงอรอนพูดนะอานุนนัจูอารอนเล็ดเลยเนี่ยกันจงใจวัวเดือดเดฟะที่ชวนอารอนทอจนะที่ชวนินอารอนทอจันตัดสารสระอาตักไซโรจูอาละคงแค่ตันเนก็หาชวนินมีตั้มตะเกมินเอาเจละเกกอร์เจ้าหาอินกะโลมัวมีตั้มตะกะมัวกะดิ้งเลเวกะมาเลยกะนุงกะหันเอ็นกัวดะมีปุยตั้มตะเกนจับจุกิมินเอาเคลียร์ชุบมาอาชันินปะทินันฟักะกะชิลไฮเอเมมาอาชันจูกะตาจวนกะตลัวกะทอชวกเลียงไม่นิเสียบิกินเลียนตักชงอาเฮียนกะโลอมาการหอยกวลจูมีตั้มตะเกมินเอาบวยปุยอาชันินกวงอันเตียอาชันินมิทีมิทีดานะมุนอันเตียอาชันินนิทุมเตียนเตียมักกะเตียกะเชเทียมโลเอเมมาอาชันจูกะเทียลตนข้อมินสอปังไงนะรีโลวะนี่เอ็งวังยิงเงนิทุมันตีกะเชเทียมโลซานานี่กะเชลวะซิงอันนี่กะเชลวะกะเชชุนจูกะเทียลตนโฉข้านี่กันอุปนิน่าชวนเที่ยวเครื่องอมเสียชุกโซแต่อันนี้ชวนอินกันเทนมาโลจูเอ็งมาสวยโลตุริมินชิละกันอุปนิเนี่ยชวนกันนี่น่าชวนมีช่วยหัวตานี่